Lalpa nen chawlhna tui kamah i chawl dun leng aw. Thian duh tak, hahdam takin awm la, thin thi diaiin inkawm leng aw. I ngaihtuahna tibuaitu zawng zawng te chu theihnghilh vek tum la. Engkim ti thei Pathianin Lalthut phah ropui taka thu in ngun takin a en mek che a, chu chauh chu mitthla tum ang che aw. Tun tum chu thlamuanna kan beisei dan leh kan zawn dan chungchang hi thu hmaah kan sawi teh ang. Thlamuanna, hahdamna leh chawlhna hi engtia lo awm nge tih hi i ngaihtuah thin em? Mi tam tak kan thla a phahna phurrit phura hrehawm taka kan awm chhan hi chhan hrang hrang tam tak a awm thei ang a, a langsar zual deuh nia ka hriat chu damlohna, retheihna leh sualna te hi a ni. A nih leh chung chu awm lo ta se thlamuanna chu kan nei a ni mai em? Chhungkua hrisel tlang ila eizawnna tha pangai tak nei ila, chhungkuaah han sual bung bung awm lo bawk ila thlamuanna chu kan nei a ni mai em? A ni ngawt lo. Heng zawng zawng hi khawvelin thlamuanna min pek thei a ni. Heng zinga pakhat chauh pawh hi awm lo se kan thlamuanna leh kan hahchawlhna chu ṭhiahin a awm nghal ang a, a tlusawp nghal dawn tihna a ni. Pathianin thlamuanna min tiam leh min pek ve thung erawh chu khawvelin thlamuanna min pek ang hi a ni ve lo. Isua Krista ngeiin thlamuanna ka hnutchhia che u, keima thlamuanna ka pe che u, khawvelin a pek angin ka pek loh cheu hi in thinlung mang ang suh se. Hlauh pawh hlau suh se tiin ama thlamuanna leh khawvel thlamuanna in an loh zia chiang takin a lo sawi lawk dim diam tawh. Thlamuanna kan zawnna hi nawmsakna ah te, hriselna ah te, chhungkaw fel tlan dial dialna ah te leh harsatna awm lohna ah te a nih vaih chuan kan thlamuanna chu derthawng tak a ni ang. A chhan chu heng te hi kumkhua in tuma neih reng theih a ni lo. I dinhmun a chhiat deuh hun a awm dawn a, nangmah leh i chhungkua in hrisel loh hun a lo la thleng dawn a, thihna hial pawh lo la thleng ang. Chung chauh chu i thlamuanna beisei dan a nih vaih chuan i la tlusawp ngei ngei dawn. Chuvangin i thlamuanna zawnna hmun leh i beiseina chu amah Pathian chauh ni rawh se. Pathian chu kan dinhmun danglam vangin a danglam ve ngai lo va, engtik lai pawhin a nghet tlat a ni. Pathian ber i thlamuanna a nih tawh chuan retheihna in a ni emaw, natna in a ni emaw, sualna in a ni emaw a ti chhe phak tawh lo vang che. Pathian thlamuanna changtu tirhkoh Paula pawh khan, Kei zawng eng ang pawhin awm mah ila, lungawi zel ka ching tawh sia. Tlawm taka awm dan ka thiam a, hausa awm dan pawh ka thiam bawk a. Thil tinrengah leh thil zawng zawngah tlai leh puar rilṭama awm dan, hausa leh tlachhama awm dan thuruk ka hre chhuak tawh. Mi ti chak tu ah chuan engkim ka ti thei ni tiin a lungawina te, a hahchawlhna te chu a dinhmun danglamin a khawih chhiat phak loh zia chiang em em in a lo sawi a ni. Tirhkoh pawla chan ang hi tu tan pawh a ni. Thlamuanna kan zawnna chu Pathian chauh ni rawh se. Amah chu engkimah ring la, innghahna atan hmang tlat ang che. Pathian kan rin avang hian tuna kan dinhmun mek hi a rawn tha nghal dawn tihna a ni lo. Dinhmun tha lovah pawh thlamuang takin min awmtir zawk dawn tihna a ni. Engpawh ni se kan tawngtai sak ang che. Lalpa duh tak. Hring nun phur ritin min delh lai pawh a, i thatna min hmuh tir zel avangin kan lawm e. Lalpa, a chang chuan hring nun hi a hahthlak lutuk a. Min chelh tlat lo phei la chuan kan tlu hlen thei hial ang. Lalpa, thlamuanna leh hahchawlhna kan beisei dan a dik tawk loh thin avangin kan chau a. Nun hial pawh hi engtihna mah ni lo ang hialin kan ngaihtuah thin. Min ngaidam ang che. Lalpa, tuna ngaithla mek tu tan hian ka rawn dil sak e. Nangmah ah chauh thlamuanna chu beisei thei turin tanpui ang che. Dinhmun tha leh duhawmah hian thlamuanna chu awm ve bawk mah se, a der thawng a, a nghet si lo. Chuvangin nangmah chauh hi hahchawlh nan a hman theihna tur che in tanpui ang che. Lalpa, tunah ngei hian i thlamuanna khawvelin a pek ang ni lo chu a chungah thentir la. A ngaihtuahna tibuaitu zawng zawng te chu Thlarau Thianghlim chuan mei alh angin kangfai vek ang che. Tui taka muthilh siai siai hi a phu a, nang pawhin i duhsak tih ka hria e. Khawngaih takin tui takin muthilh tir la, nangmah leh i thu ah chuan hahchawlh tir ang che. Isua Krista hmingin ka dil a che. Amen. Pathian thu ka chhiar anga tui deuhin i lo muthilh chhunzawm dawn nia aw. Muttui mang tha le. Pathian thu thianghlim i lo ngaihthlak chhunzawm ang u. Korin thawn khat bung sawm milem laka fimkhur tur unaute u heng hi inhriat loh ka duh lo ve. Khatia min thlahtute zawng zawng chhum hnuai an awm vek a, an za tuifinriat pawh an kai vek a. An za a chhumah leh tuifinriatah pawh Mosia bel tura baptisa an awm vek a. An za a thlarau lam chaw hmun khat pawh an ei theuh a, an za a thlarau lam in tur hmun khat pawh an in theuh kha. Anmahni zuitu thlarau lam lungpui ami kha an ni theuh si a, chu lungpui chu Krista a ni. Nimahsela, an zinga mi tam zawk chungah chuan Pathian a lung ni ta lo va. Thlarerah khan tluhlumin an awm a. Tin, chung thu chu kan tan entirna a ni. Thil sual an chak ang bawk khan kan chak ve loh nan an zinga thenkhat milem betu an ni ang khan milem betu ni suh u. Mipui chu ei leh in turin an thu hlawm a. Infiam turin an tho leh a tih ziak ang khan an zinga thenkhatin nula an ngai a, ni khatah singhnih leh sangthumin an tluk hlum phah ang khan i inngai hek suh ang u. An zinga thenkhatin Lalpa an fiah a, Rula tih borala an awm phah ang khan Lalpa chu i fiah hek suh ang u. An zinga thenkhat an phun nawi a, ti boraltu tih borala an awm phah ang khan phun nawi hek suh u. Tin, chung chu entirna turin an chungah lo thleng a nih kha. Keini hun tawp lo thlenna te hi min zilhna turin an ziak a ni bawk a. Chuvangin. Dinga inring chu fimkhur rawh se. Chuti lo chuan a tu dah ange. Mihring tuar thei ang chauh lo chu thlemna reng reng inchungah thleng ngai lo. Pathian zawng a rinawm a ni. Ani chuan in tuar thei tawk a liam chu thlemna in tuah phal lo vang. In tuar theihna turin thlemna rualin tlan chhuahna kawng a siam nghal zawk ang. Chuvangin ka duh tak teh u, milem biak hi tlansan rawh u. Mifingte hnena sawi angin ka sawi a ni, ka thusawi hi ngaihtuah rawh u. Malsawmna no mal kan sawmsak thin hi Krista thisen tawmpuina a ni lo vem ni? Chhang kan phel thin hi Krista taksa tawmpuina a ni lo vem ni? Keini mi tam tak hi chhang tlang khat, taksa pum khat kan nih hi. Kan zain chhang tlang khat ami kan chang theuh si. Tisa lama Israel ho chu en teh u. Inthawina sa eitute chuan maicham chu an tawmpui lo vem ni? Milem leh a hnena thil hlan te chu chaw tak khuk a khukpui tur ka tihna em ni? Ni suh e, Zentel te inthawina chu Pathian lakah ni lovin ramhuai ho lakah an inthawi thin a ni tih ka sawi zawk a ni. Nangni zawngin ramhuai ho intawmpui ka duhsak lo cheu asin. Lalpa no leh ramhuai no in inkawp thei lovang. Lalpa dawhkan ami leh ramhuai dawhkan ami in eikawp thei hek lovang. A nih loh leh Lalpa chu thik turin chaw thawh kan tum a ni maw? Amah aiin kan chak zawk em ni? Thil engkim tih a thiang a, nimahsela thil engkim tih a tha kher lo. Thil engkim tih a thiang a, nimahsela thil engkim tiin mi a siam tha lo. Tu pawhin mahni thatna tur zawng lovin midang thatna tur zawng zawk rawh se. Sadawra an zawr apiang chu chhia leh tha hriatna avanga engmah zawt kher lovin ei mai rawh u. Lei leh a chhunga mi zawng zawng hi Lalpa ta a ni si a. Ring lo mi zinga emaw a sawm cheu a, kal in duh si chuan chhia leh tha hriatna avanga engmah zawt kher lovin an hlui cheu apiang chu ei mai rawh u. Amaherawh chu tuin emaw hei hi inthawina a ni tiin a hrilh cheu chuan a hriattirtu cheu avang leh chhia leh tha hriatna avangin ei suh u. Nangma chhia leh tha hriatna ka ti lova, midang chhia leh tha hriatna chu a ni ka tih zawk ni. Engah nge midang chhia leh tha hriatna in ka zalenna a sawisel ni? Lawm taka ka chan chuan a chunga lawmthu ka sawina chungah hian engah nge sawi chhiat ka nih ni? Chutichuan, in ei pawhin, in in pawhin, in ti apiangah pawh Pathian ropuina tur hlir in ti rawh u. Keiin mahni sawtna zawng lovin chhandam an nih theihna turin mi tam tak sawtna zawng zawkin mi zawng zawng engkima ka tih lawm ang tak hian Juda te tan pawh, Greek te tan pawh, Pathian kohhran ho tan pawh an tluk phahna tur reng reng engmah ti suh u. Bung 11 Hmeichhe tan lukhum Mi zirtute ni rawh u, keipawh Krista zirtu ka ni ang bawk hian. Tin, engkima mi hriat reng avang leh thu ro chiah ka hrilh cheu ang taka in vawn tlat avangin ka fak a che u. Amaherawhchu, mipa tawh phawt lu chu Krista a ni. Hmeichhe lu chu mipa a ni. Krista lu chu Pathian a ni tih inhriat ka duh ni. Mipa lukhum khum chunga tawngtai emaw, thuhril emaw apiangin an lu chu an ti mual pho a ni. Amaherawh chu hmeichhia lukhum khum lova tawngtai emaw, thuhril emaw apiangin an lu an ti mual pho a ni. Ziah kawn nen thuhmun reng a ni si a. Hmeichhia lukhum khum lova awm si chuan met law law rawh se. Amaherawh chu hmeichhe tan lumeh emaw, ziah kawn emaw zahthlak si chuan lukhum khum zawk rawh se. Mipa zawng Pathian an pui leh ropuina a nih vangin lukhum khum tur a ni lo reng reng si a. Hmeichhia erawh chu mipa ropuina a ni. Mipa hi hmeichhia atanga chhuak a ni lova, hmeichhia erawh chu mipa atanga chhuak a ni zawk a. Mipa hi hmeichhe tana siam a ni hek lo. Hmeichhia erawh chu mipa tana siam a ni zawk. Chumi avang chuan vantirhkohte vangin hmeichhiain a luah mipa thuneih chhinchhiahna a khum tur a ni. Nimahsela, Lalpa chuan hmeichhia hi mipa tel lovin a awm thei lo va, mipa pawh hi hmeichhia lovin a awm thei hek lo. Hmeichhia hi mipa atanga chhuak a ni ang bawkin mipa pawh hi hmeichhe laka piang a ni si a. Amaherawh chu engkim hi Pathian atanga chhuak vek a ni. Nangmahni inngaihtuah rawh u. Hmeichhia in lukhum khum lova Pathian hnena tawngtai hi a mawi em ni? Mipa hian samsei a neih chuan a tana zahthlak a ni tih in thinlung pianpui pawhin a hriattir lo cheu em ni? Hmeichhia erawh chuan samsei a neih chuan a tan ropuina a ni zawk. A sam chu a khuhna tura pek a ni si a. Eng pawh ni rawh se, hnial an awm a nih pawhin keini zingah chutiang dan kan nei lo. Pathian Kohhran ho pawhin an nei hek lo. Lalpa zanriah neih dan dik lo. Amaherawh chu he thu ka hrilh cheuah hian ka fak thei lo a che u. In that leh zualna tur lam ni lovin in chhiat leh zualna tur lam zawka in inkhawm thin avang hian a hmasa berin Kohhran hova in inkhawmin in zingah inthenna a awm thin tih mi sawi ka hre si a, rin pawh ka ring deuh bawk a ni. In zinga a tak tak te chu an lan theih nan in zingah rinhranna pawh a awm bawk tur reng a ni. Chutichuan in inkhawmin Lalpa zanriah ei rual ni lo. Mitinin in eiin mahni zanriah in ei hmasa si thin a. Tichuan mi pakhat ril a ṭam a, mi pakhat a rui si a. Engtizia nge ei leh inna tur in i nei lo em ni? A nih loh leh Pathian Kohhran ho in hmusitin engmah nei lo te chu in mual phaw em ni? In hnenah enge ka sawi tak ang? Ka fak dawn cheu em ni? Hemi kawngah hian ka fak thei lo a che u. Lalpa zanriah neih dan tur ka thu hrilh chhawn cheu kha Pathian hnena ta ka hmuh asin. Khatia Lalpa Isua chuan mantira a awm zana chhang a lak a, lawmthu a sawi zawh a, a phel a. Hei hi ka taksa in aia pek tura chu a ni. Mi hriat reng nan hei hi ti thin rawh u a tih kha. Chutiang bawka zanriah ei zawh a no pawh chu lak a, He no hi ka thisena thuthlung thar chu a ni. In in apiangin mi hriat reng nan hei hi ti thin rawh u a tih kha. Chu chhang chu in ei a, no chu in in apiangin a lo kal leh hma loh zawng Lalpa thihna chu in entir thin a ni si a. Chuvangin. Tu pawh ei tlak lova chhang chu ei emaw, Lalpa no in emaw piang chuan Lalpa taksa leh thisen chungah thiam loh a chang ang. Chutichuan mi mahni infiah chawp zawk rawh se. Chutiangin chhang chu eiin no chu in rawh se. A ei leh a intu chuan Lalpa taksa chu khun taka a ngaihtuah si loh chuan mahni chunga rorelna turin a eiin a in thin a ni si a. Chuvangin in zinga mi tam tak in chak lovin in bawrhsawm a ni. Duai pawhin muhil lo ve. Amaherawhchu khun takin mahni in ngaihtuah thin ila chuan rorel sakin kan awm thin lo tur. Nimahsela, rorel saka kan awm pawhin khawvel nena thiam loh changa kan awm ve loh nan Lalpa thununin kan awm thin ni. Chuvangin ka unaute u, ei tura in inkhawmin in nghak hlawm thin rawh u. In inkhawm chu rorelna in tuar phah lohna turin tu pawhin a ril aṭam chuan a in lamah ei rawh se. Tin, thu dang chu a lo kal hun hunah ka rawn ti fel ang e. Bung 12, Thlarau thil pek Tin, unaute u, thlarau lam thil pek thu te chu in hriat loh ka duh lo ve. Zentel te in nih lai khan engte zia pawh an hruai cheu ang apiang khan khang milem aw nei lo te lamah khan hruai bovin in awm tih in hria e. Chuvangin, tuman Pathian Thlarauva thu sawiin Isua chu an chhe dawng a ni an ti ngai lo. Tin, tuman Thlarau Thianghlimah chauh lo chuan Isua chu Lalpa a ni an ti thei ngai lo tih ka hriattir a che u. Tin, thil pek hrang hrang a awm a, Thlarau erawh chu hmun khat a ni. Rawngbâwl dan hrang hrang pawh a awm a, nimahsela, Lalpa chu hmun khat a ni. Hnathawh dan hrang hrang pawh a awm a, Pathian erawh chu hmun khat a ni, mi zawng zawnga engkim thawktu chu. Nimahsela, sawt tlanna turin thlarau hriattirna chu mitin hnenah pek theuh a ni. Mi pakhat hnenah thlarauah chuan finna thu pek a ni a, midang hnenah chu thlarau vek thu chuan hriatna thu pek a ni a. Tin, midang hnenah chu thlarau vekah chuan rinna pek a ni a. Midang hnenah thlarau hmun khatah chuan tihdam theihna thil pek te pek a ni a. Midang hnenah thil mak tih theihna te pek a ni a. Midang hnenah thuhrel theihna pek a ni a. Midang hnenah thlarau te hriat dik theihna pek a ni a. Tin, midang hnenah tawng chi hrang hranga thusawi theihna te pek a ni a. Midang hnenah tawng hriat loh te hrilhfiah theihna pek a ni si a. Nimahsela, chung zawng zawng chu thlarau hmun khat vek chuan mitin hnenah a duang zel a sem theuhin a thawk thin. Taksa pum khat a peng hrang hrang. Taksa hi pum khat a ni a, peng tam tak a nei a. Taksa peng zawng zawng chu tam mahsela taksa pum khat a ni si a. Krista chu chutiang bawk chu a ni. Kan zain Juda te emaw, Greek te emaw, bawi emaw, bawi lo emaw, taksa pum khat a awm turin thlarau pakhat chauhah baptisin kan awm theuh si a. Thlarau pakhat chuan min intir theuh bawk a. Taksa hi peng khat chauh a ni si lo va, peng tam tak a ni zawk. Ke phah hian kut ka nih loh avangin taksa tel ka ni lo ve ti sela, chumi avang chuan taksa tel lo a ni chuang lo ve. Tin, beng hian mit ka nih loh avangin taksa tel ka ni lo ve ti sela, chumi avang chuan taksa lo a ni chuang lo ve. Taksa pumpui hi mit ni vek sela. Ri hriatna chu khawi ang e awm ang? A pumpuiin ri hriatna ni vek sela, rim hriatna chu khawi ang e awm ang? Nimahsela, Pathianin peng tinreng te hi taksaah hian a duhna apianga a awmtir theuh tawh a ni. Chutichuan chung zawng zawng chu peng khat chauh ni sela, taksa hi khawi ang e awm ang? Amaherawh chu peng tam tak an ni zawk a. Nimahsela taksa pum khat chauh a ni si a. Tin, mit hian kut hnenah, Engah mah ka duh lova che a ti thei lo. Lu pawh hian ke phah te hnenah, Engah mah ka duh lova che u a ti thei bawk hek lo. A ni, chutia hnekin taksa peng chak awm lo zawk a lang te hi an pawimawh zawk em em a ni. Tichuan, taksa peng chawimawi tlak loh zawk kan ruat thin te hi chu ngei chu kan chawimawi nasa zawk thin. Chutichuan, kan peng mawi lo te hian mawina nasa zawk an hmu thin. Kan peng mawi te erawh hi chuan chutiang a ti an ngai lo. Taksa ah hian inthenna reng reng a awm lo va, a peng te hian inang taka an inbuaipui tawn theuh zawkna turin Pathianin mawina nei lo peng chu chawimawi nasa zawkin taksa hi a rem khawm a ni zawk. Chutichuan peng khatin a tuar chuan peng zawng zawngin an tuarpui thin. Peng khat chawimawia a awm chuan peng zawng zawngin an lawmpui thin. Chutichuan nangni ho hi Krista taksa chu in ni a, a peng te in ni theuh bawk a. Tin, Pathianin thenkhat chu kohhran ho zingah a dah a, a pakhatnaah chuan tirhkoh te, a pahnihnaah chuan thuhriltu te, a pathumnaah chuan zirtirtu te a dah a. Chumi hnuah chuan thil mak tih te a awm a, chumi hnuah chuan tihdam theihna thil pek te, tanpui theihna thil pek te, rorel thiamna thil pek te, Tawng chi hrang hranga thusawi theihna thil pek te chu a awm leh a. An zain tirhko an ni vek em ni? An zain thuhriltu an ni vek em ni? An zain zirtirtu an ni vek em ni? An zain thil mak titu an ni vek em ni? An zain tihdam theihna thil pek te an nei vek em ni? An zain tawng hriat loh tein thu an sawi vek em ni? An zain thu an hrilhfiah vek em ni? Thil pek ropui ber te chu chak hle zawk rawh u. Tin, kawng tha leh zual ke entir dawn a che u. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan malmin sawmsak rawh se. Amen.